ram tukla nisari ano thleng le ta a tukin jing politics wanga chuan Mizoram thulang sar than khatte kan han lor le dona o hei tun lai chu Lengpui ram pakhat hralh chungchang a khan political party te in hnial buaina in beiton na thleng me kania political bolian te ka man me kania hei hi anila taka Mizoram mipui ngai ven lo thei lo thil ani thil serious takani wang hian hetianga kan vei tlana in beina tan te po kan man hi politics a chuan in thil theng tur reng ni te pon han langa chu tunga kai kuang ber ti te tu thiam lo ber nge ti te chu thianga in pu mo ton na te a thleng chho me ka nia press conference te ko hial ni in political party rang Mizorama political party lian MNF te Congress te ZPM te chuanin press meet te nain in soifiana ti donem niang chu tiang te chuan kal chho pui to han nei to hlomani kha CBI chuitir an du thu le an in huam thuan soifeka Congressian CBI a FIR thelutin ma an la an malak dan hi aziek klokin adik viau ni na langa chuti line MNF lam hian chief secretary nena vigilance officer nena malak pui turin han ti boka ZPM lam khan nimin khan theluan tum mama ro chu THU THAR ZPM lam hian an ron naya an THU THAR nei hi LALCHHANZOVA ZPM media chairman chuan press conference na in PM lamin an THU THAR nei te ron tlang au pui boka tunruma hian chumi chungchang chu kan ngai thladona ZPM media chairman LALCHHANZOVA review minister chuan Lengpui le CP ram Indian Air Force IAF ne na hralh hlan chungchang a FIR an thelu le don lo thu a soi ZPM media chairman hian nimin niruk thlani sang ni somni paruk khan an office a press conference kowin nili thlani sang ni somni paruka council of minister thutkhom zoa IAF ne na ram hral chungchang an soi ho thu soin kan chief minister in sarkar line FIR thelu chu akong mang lo viau na a MNF le Congress chet an tum lo wangin thelu mai ni se tia revenue minister minga thelu ni se ti ani legal lam kan han ron nuwa minister minga thelu chu rem lawa ngai ani wangin media chairman kani anga thelut turin thutluk na kan siama kanin bot sei ngal voin tlai dar nia thelut turin kanin pe vek to ate voin tlai ti khani min tlai dar ni ati nani MNF le Congress lamin ZPM in FIR thelu an tum thoman hriat a wangin an CHHUAK an che chop chung nia soin LALCHHANZOVA chuan MNF in kalmang lo dewa CVO ne na an thelu kha chuan thelu kan latum tho Congress in CBI ne na nge an thelu ta ka wangin PMPSC chuan thelu velo an rel ta ni MNF in CVO a an thelu nuwa chuan thutluang pa ngai mai ni in kan hria document po an thelut mumal lo ate atulan ni chuan zoram mi puisu khlek enin an la thelu mai thei thu LALCHHANZOVA chuan soi ani ZPM media chairman chuan CBI in consent an dil chuan Mizoram sarkar chuan a pek ngai tur thu soin dan dik lo takaman tang ei an omani chuan hremna munge se kan du midik lo chu tuma su ngai kan tilo beisei anga thila kal talawani chuan mala turin kanin pe renga he thila hian ma kan lak tur thu CM hrilin akuta file ka zota CM chuan ka kuta faye ma la ro uti in min changani ate hetila hian MPCC chuan min niruk thlani sani sumni parukhan an office a chung in khoman mang ve boka MPCC president LALCHHANZOVA chuan thu a soya Congress party na tul chuan Lengpui airport bulram hral chungchang chui turin Supreme Court a thlen an tum ate LALCHHANZOVA chuan Lengpui airport bulram hral thuwa atui hang hop tu CHHUAK tura CBI ko lu chau hi an lung oina ni don lo ti soin an be se yanga CBI in na han thok lo ani chuan atulang zelin Delhi lama AICC an ho tu te ron chungin Supreme Court an kal zel don ni na soi wala nimin lama LALCHHANZOVA press meet nei chungchang hi kan han ngai thla anga athu soite top thlengin kan ngai thla anga kan ngai dan te comment lama kan tar lang vele vek don nia hey voina ZPM media chairman kan yangin IF ina Lengpui le CP ra ram an ho
an hralh ti vel kan in hial boina a media ma chon alo tu leta a MJA media lamte in hun lu tak senga helai ZPM je headquarters sa press conference kan ko min tro om hi kan loma kan hriat wangin mi som thum pakhat January khan aizol press club press conference kovin IF ina Lengpui le CP rama an ram ho tu chungchang a ZPM chuan thilom dan kon chona hun kan ron nei to a wena po hian hei kan media GS pu jona te kan legal board chairman kuma siam tenen kan on in lan le ta ani mi som thum pakhat press conference kan ko khan revenue minister po lo ni to ulal ro ki mate chief secretary po lo ni to ulal nun mo chongo te an mani ngai hian CBI a complaint the lut sela an the lungam po kan ringa ti in ZPM chuan kan lo be sei thu kan soi ani ti chuan thu lo kal zela abik takin MNF u nau te hian CBI a case complaint har satji an au puina sa hlea social media to kan lo mu feka CBI case hi chuti mai thelu the ni lo a har lu tu an tia tin chuti lai mek chuan congress u nau te lain kong dik lo jok zo in ZPM VUC ate anan thelu vei rol ne thil tak tak boy pui ngai lo party pahni te che hian ram mi pui te rilu ati chi ai man hle ani khatia thuo in chu noi lai khan ZPM min ku vak lai khan MNF le congress te hi thelu ma sa ni in chu in anin tlan siak do na mo kan tia amoro chu kalmon siak policy a soi fel lam policy an kalpuya ZPM la chuan thelu ba se tin kan lo thira anni pani la chu a ko to patang ang main pe hel dan turang zonga ti khan hal san na chi sang sang an soya a pe hel thiang berin thilan kalpuya ni kha nili mi lai khan council of minister kan thu khoma chuanin council of minister thu khom chuan kan re tu poi mo ang te kan an rel zowa kan ti tu kan han ti zo chuan chief minister in le e chu fol lo kang u enge ai ramla tu chungchang a khan MNF te congress te thuan thula an nei empty revenue minister zota revenue minister chuan engma thu thar CBI ne na thelu ti velamo aum thu a khiat lo wang khan chief minister chuan chu ti ni ta ka chuan mi puiten thu dik khiat an du sia ruling line nge ina CBI a complaint thelu hi a kong kal lo le na chungin MNF le congress te an check ngap tak lo awangin thelu mai a tha ange atia ti chuan revenue minister chuan a minga thelu mai arem ti thu soin revenue minister minga complaint po chu thelu tura ti anitani amaro chu legal expert te atanga idea kon kho mani nuwa minister nilai minga thelu chu rem chi alo anga hiat na oma media chairman ni na angin eima hi thelu turati kanitani ti chuan chu thu nak siamani hun ka tlai dar ni velania kana in ron nak social media WhatsApp kal tlang ten kan in rona MNF le congress te chalchang engma tingam to lo chuan ZPM halak tumdan chu an lo khreng ni ngei turani khatia kan in bot se PR tu te kan bot se lai zandar ko bor vela khan MNF chuan media ne na information pe chokin nak tu ninga chomuta khat le chan ve an ting ka hia chu ta chuan CBI ya complaint kan thelu tura media te ning tholom turin kan nge na cheu ti kha an han the dar ta a ZPM halak tum na khia khatia chople chil tak mai enrom chuk kan ni ti kha tu zela an halak dana po khan achiang ta viawa ama po kan ti khop baya ZPM khan thom nei lo lang chuan engma an tingam don lo ni ti chu ni rei lo te chung khan an che sia kan se ve kani ti chuan Indian National Congress te po an chi ai ve ta a VUC an thelu kha kong kal lovin thil om ang lo tak ani ti te po an CHHUAK ni om tak ani mi te po nan nui deu tek ni te khan an sia te po ni tharinga ti chuan MNF ina thelu an tum ta ka chuan an ni po chu an in thiam lo ti ngai na khet chung si lo khan an che ve ta CBI a chuan nimin tho khan an thelu ve ta ani ti chuan hei he thil hi kan ta lo nga C Pravin Shoot CBI Director Central Bureau of Investigation plot number 5B CGO Complex Lodi Road New Delhi 110003 6 February 2026 ahian ZPM chuan CBI ne na kan thelu tu hi complaint hi thek som ko pa ni kan som ko pa nga hi kan ready vek to chu tiang khopa kan lo in ready to lai chuan khatiang case complaint chungchang MNF le congress pon
an the lu ta ani ti thom alo khan ZPM PAC meeting lai chuan alo kheve ta a hetiang ani chuan kan media department te kan council of minister meeting zoa meeting zuin non formal meeting in informal meeting in CBI nena ZPM in chuina thelu nge achulan hi tia anlo invo sei to chu hetia MNF le congress in an thelu ta ka chuan ruling party ta ni chuan ti velo mai ni se in PAC chuan arel ta a eini po min hriat tir ta ani ti chuan PAC chuan MNF chok chuan an submit dan ang kha submit se ZPM hi kaltlang kan tumani chief vigilance officer chief secretary hena CBI direct thelu ngam lovin an thu thelu po kan lo khle dan chuan detail reports detail information po omwak manglo thu tuang tam thulon wa ngai ve mai kha an thelu ni in kan sia MNF ina an thelu ti kan set kha chuan a ZPM lam chu thelu turun kai vote sai na sa khopa a phur po kan phur ani amaro chu congress tema party lo pa ngai de zo te po han tila an ni khan CBI unit Mizoram direct in an thelu ta ti kan set khan kan to hoi maya a concept betura lo in ready saring ZPM party tan chuan thok hoi na tham kha ani reng ani chuwang chuan he thu in chuwa CBI ne na thelu an tia hi chuan MNF chu an tel ve pon kan khechi alo ni chu ZPM ginna alo ni ta a media chairman kan ina angin thelu ngei tura in vote sai kan ya PAC in congress in direct CBI unit Mizoram an thelu ta ka wangin danin akonga zo anga ZPM chuan consent a pinge yang ti kha kanin hna na ani ta ani ti chuan he thu in chu chung changa hian MNF ku nau te hian adi takin ZPM sarkar hi social impact assessment chung changa dan dik lo hi angin min pu ani January ni somni sang ni somni pathum khan border outpost BOP within Mami district by the BSF under the Ministry of Home Affairs Government of India ina construction of border outpost ati na turatan hian January ni somni sang ni somni pathum khan social impact assessment exemption hi an lo pe ni tin Chim Tuipui D bridge by the BRTF under the Ministry of Defence Government of India for maintenance of national security along the Indo-Myanmar international border atan po hian social impact exemption hi an lo pe to ani hi chu thil pani kan han chui tur chu mai kha ani tin press conference kan ko ma sak po khan document atam lu tuka soivek sena ni lo media tan po nin omanga hiat vek sena ni lo ade te inkal thengna sa sia kan tia amor su thil pakhat chau hi kan ta chu lu omani heta hian September ni som ni paruk sang ni som pakwa chu tu te sob karlai nge kan sheo me walang ngai saka deputy commissioner Aizawl district chuan senior officer in charge administration headquarters Eastern Air Command Indian Air Force Nonglir Silonga land acquisition outright purchase of land for rising Indian Air Force station in the state of Mizoram ti lekha athelwa hian Lengpui ram le CP ram hi GPS banga enfel vector coordinate ti fel vector ania encumbrance ti te no litigation kan tiang chi soi boy theile har san na omlo chu tiang chu eng ba omlo ania ti in IF lama hian alo zu then to tin helai ram hi an ram lak tur pani te hi baren len khai chin na po ni lo ram han chang kai lo environment clearance po ngai lo at amun na cheng te rehabilitation po eng ma ngai lo clear for land acquisition ti tur eng ma har san om lo ti in senior officer in charge administration a hian deputy commissioner khan September ni somni paru sang ni som pakwa khat alo zu then dei to ani hemi chung chang hi Lengpui te po media lamin zutlo in khulai ram te po an zu fanga kan lo bu ve veka heng lekha te po hi kan thon tha hial to ni sang ni som pakwa September ni somni paru khan khang lai ram jong kha boina omlo engkim felvek environment clearance po omlo ami cheng te tan po rehabilitation po ngai lo ti in sarkar ma sa khan engkim alo pe felvek to ni chu tiang chu thil om dan ani ya hemi chung chang a hian ZPM chuan soram mi pui tele ZPM supporter te lo tong trai pui thin te na cha du kan leya ZPM hi kan dik na le kan na tho that puan zar lama hian kan chak ni tuk lo abi takin MNF le congress te ri tak lo sarkar to man mai thil dik lo po dik anga soi thiam thu por ko leng propaganda thiam mai atak piwak ngai lo mi pui te oi tok vela thil soi thiam an nia wangin an thu che vel le an thu chai vel
thil an ron au pui hi lo oi masalo turin kan ngen ani ZPM chan FM2 kan social media workers te chu po chuan ZPM information center changa thudik ron chuak tur hi lo chang thinula kan duwa chu wang chuan hetianga kan ram khal ti te ram ho ti te scam ti te hetiang bo ro ka lo om hian ZPM party chuan dan ang takin CHHUAK ni sela he ram in ho ti na chungchanga hian dan dik lo taka man chang ei sarkar bum te mi pui bum te document lem lo siam te chu tiang an omani chuan dap chua veka an thu to anga thremna an hu hi kan duwa tu ma ZPM chuan ngai na thiam la them mi lo se ti hi kan du ani he thila hian India na to thailo alo ompo ni mai thaya ka soi tong khan eng po lo ni se ZPM chuan CBI ya thelu turin document kan pe vek to voina hian abi takin congress ina an chui complain an thelu hi chak taka CBI na attack up theinan CBI inquiry te ala anga ati tura ron tianga Mizoram sarkar consent aron deal ani chuan aron deal ngai po kan be se ya chu tiang anga thila local fu taloni palpon ZPM chu enti khuna po che chok turin kan in pe renga he thila pe hi chuan mi pui in dial na CBI a hian engma thelu tak theni lo complain thelu po harlu tuk anti chu congress unauten ol sam taka thelu theni ti anon lan ti po hi congress party chu po hian lom thu kan soi ni thil pakhat kan soi bel lokanga hetianga thu in chu alo ta ka chuan aram lak le ti zong zong chu helai po document karon tar lang to hemi document hi 26 September 2019 kha ZPM kan sarkar ve thu hian heng aram lak dana thil fello MNF nu ma porlu tu ka hi kaltlang zui pui zel ngam chi ani loveti in mi pui ma puang zar taila MNF tan chon van pui chi ma dir ngotang kho hoina tur po om lawang aza thak khopang amaro chu revenue department chuan uluk takat enin right to fair compensation up 2013 hoya dan ang takaram lak dan acquisition dan zom thei dan zongin Ministry of Defense in elaya air defense tu aloma mo zia enchungin MNF nu ma por puang chok tu mi lovin him takin tu na hian outright sale outright purchase te po kan ti thin kha hela in hian na po hin MNF u nau te hian outright purchase te chu atopa le na acquisition atop be thu lo man tia ke ni chanchan ve thu chu namta na martar nam party intingat ten kumnga chunga anlo in dorna enga tinge nam him na le ram him na pakhat ma anin dorna correspondent a khan soi lang lowa anlo in dor theile ti kha an mani kan zona nia G71 G ti ten soi cham chi ya vote an du ngai po le an soi lang sar kha ni maya amaro choi lai ram ta na thi poi mo lu tu ka an soi lang lo le ke ni ZPM sarkar ro chuan kan ram him na dan ang taka zo atul zia mangin kan communicate hala chu tiang chon tu na hian oi tok thuk lu tuk lo turin dan ang takin IF ne ram ho tir chu tiang tur chuan kan siang tuk thei ta zo kan ni ti hi ania MNF po hian ZPM party chu hian lom thu soi mo turan ni zo kin ka fia